Let's Zawhna let's Chhanna kan kal ngalanga start question number somhile pakhat na zo turin member zom tak pusi ngulen chu gelo somang Speaker, Zawhna start question somhile pakhat na Zawhna hun pe ka bangin kalome Zawhna chu hei hi ni Human Rights Commission hian khotang then fai na konga engangin nge adal pakatna panina engang har sat na nge Human Rights Commission hian Mizoram athen ti ka Zawhna Home Minister zom tak Chhanna tan ka Zawhna ni the Home Department Sangto Minister zom tak puke sabdangal somang Speaker, members of the Pusingun and Sunga Zawhna Human Rights Commission Hian Hotlang Ten Fai Nakonga Eng Nge Adal Ti Chhanna Chu Human Rights Commission in Hotlang Ten Fai Konga Dal Anei Om Shiat Anilo Tiania Zawhna Panina Eng Ang Harsat Nange Human Rights Commission Hian Mizoram Athen Ti Harsat na athen shiat anilo ti Chhanna ani le zo bel zo turin zo tu member zom tak pusi ngulen chu gelo somang Speaker kalome ka zo bel na chu Human Rights Commission hi mi pui te dikna chanvo diglo takara be ani lo nana veng tu tura duan ani lain kan house leader zom tak hian lo thei lo na awanga he tak chunga kan sarkar hian adin nia asoi mai kha enge omjia wang lai ni riat ani kwani som sang ni le som ni le paruk ogas apan hina chuan tin thali mo chok thok tur member atan ruat omni oma soi oma thali mo lek chung chuan engthil thange mo atho manang le hetiang hi public interest mo Mizoram Human Rights Commission thatna tan nilovin mimal ham thatna uchuak taka indu sakna awang anilo mo hei hi adik rengem ti ania apathumna chuan kan chief minister tu so ya wang khan thil ti sual tu te tan advantage aom theyem tin ya palina State Human Rights Commission hi thil ti sual tu te hum him na tur institution anilo in human right violation thengte and fia victim te dikna hum him na tura institution ani em ti ka zo na ni le zo bel zo turin member zom tak pu lolmon pui punte lo somang Speaker kalome ka zo bel na chu Mizoram hian zel engzat nge sakthat ani to le engzat nge sakthat bel zel tumna omem abik takin pakhanna central jail khu engzat sakthat me ka khwan aizol central jail khu engzat capacity tur nge sakzo ani huna tini kalome zo bel zo turin member zom tak pu lo chanda maral te lo somang Speaker, hey wang lai ni chen chin bu karun kenga August ni kuale ni som sang ni som ni paruk a lo chuak hian kan chief minister zaom takina athu soi ni om tak anun zia ka he thu kan mu hian hetiang hi chu kan chief minister ki soi lawang an sexual pal nge yanga an zia sual nge ti kan he thiam talawa he thu hi kan chief minister hian asoi nge yam ti he house hian ka zo du ni pakhatna panina chuan tun sarkar hian tunge law minister hian
mi pui digna le chan vo hum him na tur commission hi nok tia athu soya hi sarkar hian azil hawem ti kazo le dua tin human right commission kan din za om na hi he thu soya wang hian mi puya emo na sa takin atania mem ti kazo le boke le a thei anga chang turin home department chang tu minister phuke sab da la somang who speaker kolome ha zo na tam trak view me ya Zawhna nei tu atang khan chandon ta ela tong tlai west bel tu zom tak pungun lian chung Zawhna khan Human Rights Commission hi soi chiang chia lo na in State Human Rights Commission antina ni kan ring dewa National Human Rights Commission oma State Human Rights Commission oma chu tun hai kan son kar en dina he State Human Rights Commission he din turati na rei to riasyo lo he chuan he sarkar din ma de atanga lo in tam to hi ni na langa dina sak hle ni po ina langa ne chuan ini sarkar kan handu ve nuwa hian a thei ang to kin an han en buat sai chara a buat sai chung rei du viau maya chi sang har satna om thina chung wang chuanen kan in buat sai a chak hlei thei lova adik tak chuan chairman tur po hi ke mani state mi te singa a qualified kan nei mai lovani state danga mi te na mi zo mi puite right hum hal tura an local kha thiang lo ho lova amai ro chu kan sarkar ho tu ten kuluk takangai to en tlema han na het te po a thazo ka yang ati in an han potlai de lek ania ten chung chu Guwahati High Court Chief Justice tenen po soi ho ania hei kan din mun hetiang he ania chu wangin State Human Rights Commission hi thataka din kan du sia thataka function thei tur chuan tol chung mi ngei te po hi kan han du ve dewati ten chi sangin kan soi ho thina chu chon hun adu rei ta via vane chu wangin lo thei lo wanga din hanti kha thudik lo ni ho lova tuna azeb na ke mo din hi sarkari na mo apex court ne mo ron insist lo seng chuan atu sarkar ma hian din rul kan ti ran pa lem lo ti hi chu zep thu cheng lo wa ne eni mi zo te phei chu hetiang konga hianen social evils te hanveng tur hen sarkar ba ka NGO nei chapol ber India ram chu sei lo khovela po NGO nei tha kan ni e kan in ti china chunga wang chuanen human right te po hi a commission handin te po hi thunei tu sang lamin din ro ti lui tlat lo seng chuan sarkar pasa te ang khan kan din bi kher lawang chu wangen tuna chan lo thei lo na awangin kan din ti he chu tu man kan phat kareng lo wane ador le chuanen member pakhat tharei lo te ta na la khali mole ka ta na thok thei to la ka omen ni ti kha Zawhna oma hei hi thutikania member zinga pakhat chu a process hung kha chuanin atira han lak ni seng chon kum khat don lai thok man turang ai ani amai ro chu a process chung rei ma adil chung le ati vel chung kha rei ma ti sang hai pe me chuanin khalia lo liam
a thok hlei thei dawn talo ti kha hriat ani a ama pawh hianin in thlafrungin in withdraw mai te pawh a han dila amai ro chu tira tangin process alo ni a tira phisen deal tu kan in mulova zet fu cheng lova advertisement masa chuan chairman tur deal tu kan mulova member tur pawh dai deal tu kan mume ulova ni chumi hnuwa advertisement chuanon le ni a chu tiang khop chuanin a sak ve bawk ania chuwangin kan hmu chhun angang te hi hen la photila thali le kan lo thok man ani pon a thali hnu advertisement kan chua lenga mi tha kan la le mai don lom ti ngai dan a oma chumi wang chuan meng hianin thali le pon ni se member pakhat chu lak ani ta ni chu ti chuan a Zawhna dang le ho kha soi rang sia zia man hi ni mang thin lowa human right hi digna hum hal tura din ni em ti lam hoi deuh te khanin ka sia ni te lu mai ti kha Chhanna chu ni maya ten cm thu soya wang khan thil sual ti tu te tan advantage a omem ti Zawhna kha omin ka sia chu tianga om hriat ani la ve ten zot tu dang member zom ta kuman puya Zawhna kha khan han kai ila central jail le district jail renovation le repair na hi tho me ka ni a then phei chu a building han thia han sak that le te om nuala tu na hian jail pasari sak me ka ni a then phei chu kan zo thok khat to nge ani hemiatan hianen saski atangin cheng vaibel se somnga panga don ania chumi mang chuan zer sakmek ani ti chuan central jail capacity hi ti puntum mek ani a capacity soi fu har ang renga chan chu tun ma he room hi mi som ni tan ni se han ti ate khanin khum chong te kan da mi som lian leng ta dai zela chu wangen a capacity hi chu apung viau don ti bak chu a figure han soi hi member in min lo thiam sela a figure tak soi fe le thei ani lo ve ne zot tu pathumna leader of opposition pu lal Chhanna moral te Zawhna kha hei hi CM hian asoyem ti chanchin bu aron tarlan kha nia press meet hianin thu soi an lo zia chon hianin nia an soi ang nge ni atong kam inatum ang thel chuang lova tle ma tong kam han danglam deu te chu a om fo thina hi media lama hei kum som li lai kan lo om ve a an tong kam ang che record tang che a zia te hi chu angai nom lo fo ba tle ma han hloi thlum deuh hlek te hi chu om fo thina ni ti chuan khami chung chang kha kan chief minister khan khalam hoi kha chuan a soye kan ti theyanga amai ro chu nge ni public speech a oma chief minister ani te me umaya a thu soi kha law minister atang emo sarkar emo atanga han khak emo do thul hual soi anga han pu ero chu a om san pa lova chu wangen sarkar mit atang chuanen a chuti taka han ngai huat tur om lem la ve ti kha Chhanna ni lo me lo me pu speaker khoma in ngoro khoma in kha Zawhna pakhata khanin kan chief minister kha asem seilowem ti kha Zawhna ma tin kan house leader zon takina bana kharboka seidu nei te seituri somila pu speaker ron soi fe nga atana kan zo du chu khoma in han zo ta chanchin bu pakhatin leading newspaper in Asia kul maya athu soi chia lo hi Asia nge athu soi Asia ti hi han soi se athu soi lo anga ni chuan thil serious lutuk ani chu ban chuan hei hi
kan house leader nge hian han soi fia se ti hi ka duani ole Human Rights Commission vain khotang kan thian fai theilo fowang ti ka hlau ti Human Rights Commission din tu lo ka soi hi adikem ole an house leader zom tak lo so mang ale pu speaker chanchin bo injiak te kha kan mu ve boxi lova amaro chu soi tu kan ya ka soi le soi lo chu ka hre chianga Human Rights Commission hian thatna lai le thatlo na lai nei thei ani a mimal right hum him na tur ani na konga hian a tha em a chuti rual chuan keni mizo te zinga le India man nam dang zinga po hian an khotlang then fai na konga mi puite an NGO ten na an lo thona hi dal thei de udona an riat thina wangin India rama hian phur takin an din lem lo hlomani a po fan theyang to an pot fana keni mizoram ngai po hian kan sarkar kalmasa te huna din turati dai to ani a anni po khan din mai kha an phur lem lo ani in karing ti khan reminder tam tak te po kan sarkar main alo om to a chuti chungchuan nei lo ri ila apoi lowang anti deu ani karinga kan lo nei lo renga tisan central lama tangin pressure ron na tual to ala ti lo thei kan ni talova lo thei lo na wanga din kan ni ti kha kan phalo ani lo thon na kan han nei deu chu hei mi zo chuan kan customary law te kan ne ya la le upa in min kai ruai lai tanga voin thleng hian mani khotlanga NGO te khotlang roi tu te kan neya mani khotlang kan thian fai ve du thin ani ei mani loka khan mual khang emonia khan vai two wheeler ruk chin kha an lo mana khan an lo puar vel ve a kan khotlang kan ram then fai nan trangkai takin NGO ten nan thokani amaro chu Human Rights Commission na hian zual kota silangin anni ho khan khatiang ti theina khan nei lovani an tuar don ani man thei anni don ani ten bual thom no ta thil thlenga oma khang te kha police nan hu chuama khan khotlang khan lo mu chuak ta sila engtine mon ti hrep mai theini chu azwal ko chuan khotlang khroi tu te sok kha lungbang zu tur kha anni theini he kan lo in en kol ve thin na hi social sanction hi achak em a drugs chung changa te su chung changa te tu na te po YMA te le midang ten adik kha an mana an vaya TBCC ale adang an da tup mai ni khang ho khanin min da theina nei lo ti ta seng zual ko ta sengin kan khung thei don lo ta treu mai ni chu thil om thei ani ya khami kha cái ni ram khroi tu te chuanin kan hriat thiam tlan ka be se ni chu wang chuan ani lo zonga lo mang khan khotlang kan then fai du na konga lo zual ko puita selangin kan che hlei thei don reng lo maya ti chuan a sual zo ka te kha phuar bein kan om theya a lelingin misual te hum him na hian a chang theng ti lo thon na kan ne ni voina point kan ne ka phalo chu wang chuanin adin po kha kan phur lem lo ni hei hi mar chu lo thei lo ni wangin kan dina adik taka man ani te po kan be se ya atakin kan ti don chawati sual ti that pakhan ban la nei man lova an kal zelanga nakina chuan khai ti hun te hi kan la nei mai omang o ti chu thilom theile rin thei ni in ka ria kalai lo thon na kan ne kha khotlang then fai ne le khatiang konga kan thanem ngai na awang zo ka kan soi ani pu speaker a copy kha a bu lo thu chanchin bu lo thu kha soya nang ma kal tlangin hei ka pedua tin pe mai la kan si bin san lo anga lutuka khatianga mi puite ani lo zo min shoi pal kha ka lawa Human Rights Commission hi apoi mo kan dinanga tangkai takin kan mangang kan society nen poi nerem takin kan mangang ani lo lama soi vak hi a thaim kan tiani
ผู้สปีกเกอร์เฮ้ยอากบวางไล่นี่กบพิกก็รองเก่งอ่ะเฮ้ยกันไปไม่โน่นนั่นมันเลย เด็กก็จะเป็นแบบนี่มันเตะสลันนั่นนี่เนี่ยเราค่ะเรา สุดๆกันต้องเทีย จุดที่รถชนผู้สปีกเกอร์ตาเซลาตีเรื่องไม่รำรวยตุป้าเบดินะตรงก็มาชักสวกชิงให้จูซิมโตเซชากตี ผู้สปีกเกอร์ เราซงเลย Zawhna le Chhanna hun ni ha Zawhna zo to a chang tu in thatang inผู้สปีกเกอร์เราทนทุกเรื่องนี่เวไม่เอา adanga lu tang o adanga kalang o soi fian na hun tan pe zel เชียงเด้งนี่สวยเฟียตัวสว่างชนเขาก็จะคือเตียงจะหลอม เราทนทุกสวยนี่เวไม่ที่หลงอีตะคนนี่เองอ่ะ ผู้สปีกเกอร์zo to in Chhanna ka to ma yo ni soi fian le zel ni human rights commission an lo lai upgrade le ya home nei tu lo in was ya sa ta kan tu kan lo kan se do reng viu ma ya chu baนี่นั่นเราทนทวนสวยข้างไงหมดช่วงนี้เราท้องเราก็จะเห็นต้นไหมอ่ะ ใช่เรา